Unau Phuba Lakna Tren ni na bung som le pangana aziak tu tlante namte hi adam thatlo wang hian duangin story te regular takin kanon upload theilowa imishia thiamna thui tak ka han ngen masa e achiar tu ediala pa punte tlang khumaliam ta chuan ngai thalo fe mai hian in ni se chu akal pelta run ni se in le lo himpial boxi chu mak ati hle maya let le mai tuma ain hermek lai chuan tlak lampang in pathum na tang chuan tlangwal rang takin let le thoi ro chutilo chu in taksa kha lain da tel hop lovin an potar vek mayang cheu patling o hian aron ti sa sa tlang khuma chuan chu in chu nai savin eng thil nge thlenga min hamril chiang te a han ti let sapa chu pa chuan nimin mai khan kan khong la chuanom tak thang moi chu chak poi ral hovin an rupawa chumi wanga kan boi mek lai chuan kan khua hi eng sange ti hriat chen lo hian min run ta phong maya no pangle mi chialam a hian an tuarna sabik ani a han ti chuan tlang khuma chuan zan khat thil thua chu sa chu awa han chena om bea a han ti le ngata chu pa chuan no pangle mi chia rong hi manin kar kek tak taka mi pali lai mai kan chhar to ani anu mala chu du to ka hamna hi ang per mai a han ti chuan tlang khuma chuan he khua hian ka cham ri ngai dor ni hi atiril vong fonga kalome kalau let liang ti pa chuan au te ho lo ngana lama chuan rang takin a let le tangala kot chua awa thlen chuan phok tak hian an lo thlir thap maya tlang khuma chuan thil thlen dan a han soi chuan khua chu thlen chila bom zo khomi le sa te chu mun khata da khom chu an ti tlota kho en lai po a kho lai po chu amlova siam tu chu mi hringe ania sa nge nia huai na tho ti hriat chu an tum ngeta kot chua tanga mi som thum zet mai hlau nei lo le engma hrelowa alo lu ta do ta chu sial wong khomi ta chuan hlau thong tak hian an lo bi keu hloma lal to la chuan ding khomin romoi chuan lalpa in khua hian eng thil ti bayam nge in ton le hei i thian chal thanga khua le tuite i tuala i som nga kin kan ding khup ania a han ti lang langa chu vele lalin kong khar chu ronin nam tolin sial wong kholal lal suak thanga chu aron suak ta romoi mel han mu ta ka chuan e khai ka thian helai dai tai in ron thlen tak chu le eng thil ngani ta a khua tan tlanga mi heti zo zai roi khom tir tu cheu hle aron ti talung lunga lutura asom nu chuan an vai mai chuan lalina chuan anin khung khom ta ani chutia thian thatak tak ten a in chung an khap mup khopa mun an ota ka chuan lalpa chuan tun lai kan khua chuan van doina kan tok luang khop mai kan pasal tha te la chu kan khonu chuanom tak poi ralin an ruk bo wangin turin tuna hian an thang bong mek ania chumi hlan kher le ngal chuti lai ni khat thil thu ale zan khat thil thu maya ruang pahningot kan charbel bok nen kan tit wang lai takin in lo thlenga ka thla ero among hoi mai e tin an khua le tuya thil thleng ta chu a han soi ta dap dapa ramri ra chuan lalpa in har sana chu kan sukiang theyang kati hau lo amero chu in har sana sup kian puitura mindu ani phot chuan kan hnial hau lovane o a han ti chuan romoe te ho chuan pompui ti hriat tak mai chuan an lo bo khom ngat ngata chumi zan chuan thom are in pakhat mei tha in roka chuan an no khom ta tlang khom le thang pu chuan khua ta chu dai thlenga fangkwalin no thar deuh ta chu melin eng thilin nge sial wong mi le sa ta chu ti boya chu ti tak maya tiral khel tu chu ti hriat tum tak chuan an dap tran tangala
zan rei deuh tak thlenga an va nu po chuan nu mathar engma mu tur an nei hau lo mai meicher ne na cha chuak an ni wangin mu a har deuh te po ania nge thangpui chuan taya naktuk jing khowar vele nu hi kan zong le zok mai donem niang ti in a han rona tlang khoma chuan ingai dan dan le thler tin a hian ral veng in daila thom a om lo ni chuan ke chuan ngai dan ka nei ngala chuti chungpo thom al om chewani chuan mishing ni lovin ram sang nge ni karing het tlat bok ti in angai dan a han soya thangpui chuan ni e isoyang khan sanu hi awang riau mai a mishing nu chu kan mu karing lo sa renga ram sa chu ni se an soidan manga khan ham na nu ma a khoite taksa khan a omzel anti box siren atin nu tal chu kan mungai tura kangai kan la chui fu tok lo po ani theriau bokani alo ti ve thoi boka lalin lam chuman mo takin an pan le ngala lal nera chuan an rem ruwa dan chu anan thlena marlam depa ro moyan ralweng sela chimlam depa aram liana chualama thangpuyan chualam veng sela tlak lama tlang khoman veng sela tin rotna anan siam ta tlak lam hi ventur azau deva mi cheweng ani baka aral mai hi thang le tlang sam le luang le zapan lo in pol nuk bon em mai ni chu tak chu ni tlang khoman ven aduna chan tak po ni reng ni an hoi thak reng hian a thoveng lovin a pik phui chuk maya pem thar le in sang chang thar tan chuan in mun rem tak le tak vek ania ma se chulai muna om masani chu tuman andu longe a aya mun rem lova leng lovin anin no bitluk mai le ngal tlang khoma chuan chulai mual in khotla zui mai le mun rem angreng tak chu tuna mitam takten in puanana an manai chuan a I dai zokani in mong tabera nu fa chawa om nu walai takle afapa thing noi fom rolek om na ina chuan om mun a khwar veteran mai chutia an koral thitlaya mi khwal tlangwalin an in ral venana an mang tur chu in nei tu da nu fa chuan thlamuan thlak an ti hle maya chu tlangwal pian thiam takle mai tlang nal fasan main in thasung taka ria an dil tamai chu in nei tu nu chuan naran hekin athlamuan zia chu alo silta sok zoka apalianin akut ke asol sai maile aral thuam man than ti riak cheta tliang num hlar awang te hlei chuan angai athazol sau mai ni zan arei tol tola thlapo ayang sot khop mai tlang khuma chuan kapi ke hi min veng thong lo la indu huna mumai ro o engati ngemo in lalpo hian veng lai lia mei thai da lova patung hlir ada reng ni naktuk zinga lalnena ka thlen te ang a han ti chuan a thlenin nu ngur doli chuan khai tlangwal kan thawang hau nan chuan chutiang thu chu soi reng su khwal thanga lo thleng kha I hon do na meu chuan mel ma en to mayang che alo ti ta siapa tlang khoma chuan kapi in lal hian mei thai le chum chia angai sakwak lo tina avani mel ve I han soidan manga tang chuan a han ti zui fata ngur dole chuan tlangwal thil zong he kan soi ve arem lova ipa chal thang le kan lal chu anzia ain person le ani chuwang chuan then khatte pe chu chuan lam siamin laldang belin an pem nol towa keini laina bel tur nei velo ho hi kan la tang ri mai ani e han ti chuan tlang khuma chuan suti ni le kan horolin kapa khole tuini turin in ron pem ve thei mai lovem ni a han ti chuan ngur dole chuan phok tak mai chuan keini mei thai le trangkai na nei lo pui bom ngai reng thi ipa chuan min lo pom thei donem ni a han ti hang maya tlang khuma chuan kapa chuan mei thai le fasha chum chia te hi angai sak em thin veng mora an khosak a phal ngai lo chuwang chuan melma an local thupoin khodang ang lo takin kan himbi kani mi chia le
mei thai te hi veng lai li bera ada thina chu chuan har satna a om po in an lang sara ti tur tu la piang te turin zon boy ngai lovin na ati ol sam bik thina ni in thom that angai piangin khotlangin kan thom zong sung maya kumtin tro ho main kanin pe filman vek thina ni a han ti chuan ngur do le chuan tlangwal kan thenom tenu fa mol mai so sin khongai thak ni a ri sel si lova alung leng den an ni po so hroi ve dai te u mi in an musit na sarau pui mai si kam chia zong song he adong ti la ka sai sual tam lawang a han ti chuan tlang khoma po chuan jing lamat lo wat chu atum ta zoka chutia an ti luam lai chuan zan chu are to hle ti an the chuak ta thom ero chu are hle maya andam lo liam la chu bol pu en kol turin an nu che tangot mai kha ani bok ne chu po chu achin reng reng an tha zui talong ne na jinglam na adale tamak mai mutna a thlenin nu in an siam lai chuan zan lai ar a khuang ta al mai chuti lai tak chuan chimlam atang chuan nutling mang ang rol an theta thut maya ngur doli chuan khai o pitua zingi o awang ve mole mani mai khan a in ngana nei chun atupa kha chip chialo khan an tha saka atur em mai le ngal alainat omota sin a han ti zuinia nia tlang khuma chuan kapi kongkai ngethe ang parin lokalang se o kawachian lok ngati in aral thuam ta chu a han seng khom zimol mola chuti lai chuan mangang au choi rai le patling thinrim au thom chu an thezui ngal sata chuta rang fe mai hian in chu achua san ta ngala chimlam hoi chuan atlan duk ta zar sara patling haule tlangwal then khathau chu in pakhat achung an chi thar de mai tual vela chuan an lo zinoi noya chuta me uzong thil engemaw thleng chu a om chiang ani ti hriat che thian in chung lam thom chu a ring hle maya in chunga chuan lutin nuwalai tak mai le nulian zet mai mel thang reng tak mai hi ramli ra chuan amal chunga mutirin an lo boi hle maya sunu chuan mang ang se thian ka fanu ka khoya nge om ti in a phar roi roya a fanu no pangte mai samkir chiat mai chuan anu hete hi ko malom hlausu ibul hi ko me aron ti ve sapa zakmel takle ngai ngam chia lo ti riat che thian ramli ra chu amel zak zaka ramli ra chuan chu me cheno pang mera hlona amu chuan ramli ra chuan mami tuna ron ti boy tu cheu hi mi hringe ram sai soi them tin han soda chu me cheno pang chuan ramli ra mel ko chung chuan amui chu a han liak lap lapa amui ali arwal chuan abiang sum chu a khwar ve kala amit meng dal set mai le tridai mai chu a khup dai boka kapu o mi singalom min nu su antuma anu hian min chana tuma kha pa khana chemin avai waka ka hlau lu tuka ka tre wak waka anu po hi arak ve wak waka a han ti chuan anu chuan a hliam awanga room deuh dat chung hian a hliam chu a han hopa a om zona chemnu ma indin tharuak awang chuan a hliam chu mi chetan chau po ni lo mi patan po room pui dap tham ating hial ome ramli na chuan tlangwal ho nena chuan kapi hi bol pu nena arang takin soi thoi te u no pang hi chu kabula ro se pitar le putar chau ania anin an lo pui thiang ti in rem a han rota chumi zan chuan thom danglam engma hriat chui ani talova bol pu po aboi vat hle mai dam lo na tak pani en kolin tlangwal panga velin anom chil boka zan po man lovin liam en kolin alo phi boy ve hle mai ni jing khwa alo war chuan me thai nu chu khosakin amana wangin chau se thian aron meng siara ramli ra chuan kapi nizan in inaron lut kha i hriat zawng ani em i hmuto thinem ti in han zota ma se chu me thai nu chu alo mu hi le dai to mai bol pu chuan tlangwal tunari chuan a hliam hi
alana in ala tur deuh te pawh aniang na chhawk na in han chhawk phut sila ti chuan zawtu in ang chu i zawt thei chawang han ti ta kha chuan ram lira pawh chuan a chhuah san le ta nge a he mi thing hi sialwong khoboina den chena lo in ro satia nge ni ang sialwong khoboina bulpuini zawk chu ti ni se engwanga thina chu thlenpi re nge ni chu zona chu amalema tukpumin ain zotin angai tona akal ding lo to ko wang chuan tlang khuma biak na po chu alo shemumal reng reng lo maya tlang khuma chuan kapate enge ingai tu chu le ni zan thil thleng kha em ni a han ti chuan ramli ra chu a har chuak zoka tlang khuma lam chu rang takin a hoi ngal thoya taite thil thlen dan hi makkati deuh hlekani an soidan khan an ruang sarta reng reng kha hamna nu ang main a thlur sung khan an soya ni zana mi ero kha chuan chem amang thlat maya thumun ani thein ka hrelovani a han ti ta char chara tlang khuma po chuan ngun zethian a han ngai tua chuti ani chuan ni zana mi kha chu he khomi le sa ani hi i ring tin an yang mo ti in a han zot let thoi maya ramle chuan ka thiam chialo khami tinu fa chunga khan kha pa khan enge tum ani enge anin lai china ti hriat ka du ani rin thuma ni se arin dan chu atik ngein aring tlatani chuti lai chuan bol pu chuan ramle chu rang takin aron kota ramle chuan tlang khuma chu kheu zawin in chunga chuan man mo takin an lu don tangala mi thainu mutasira chuan dingin kapi in khoboina chingfel tura in lalin min phu takin in khuale mi mal boina poni se ni zani chunga thil thleng khan zotu tam tak kan nei chia thatakin min chhang la ka du ni chu chu i theingem ti in han zot pasate te a chunu chu a mel han en mai po in ala upate chiam lo ti hriat takhian avun le mai tlang chu alamam na hle maya chunu chu in ngai to ti hriat chethian a han ngoi wang wanga chuta a han butangat ngata thil soinuam lo tak ane sin a han ti ta sapa tlang khuma chuan kapi kan puyang che lungai reng reng su khoi chen po thlen ngai don sila kan kal zelang enge kha thil thlen san kha zep nei haulovin in sit haulovin han soi ta che alo ti ta wata chal nuni chuan khuang si khuwa kania chapo thu ni lo sila me thai re thei tak ni maila khuang si khuwa chuan nula mel thra soi hat that kani ve katlei rol chuak hot ti a chuan kan lal fa pa kap thang ren chuan kadu lo soingam silavin kanu chuan min nei lui tirta a tuna ka fano ka pai tran tir hian naw pai la chu ka ho em mai le ngal nen engma ei theilo le che theilovin ka omta ka pasal kap thanga chuan ka che theilo chung chuan me chedang chu no puya anei le ta me mai chhuwa katum le an phal silo rilru na tak chung chuan hreom takin chu lalin chunga chuan ka omrui ve taran maya kanu la chu in chhirlo ta wangin a bor som ema kanu dam lo po en kol an phal silo laina tak chungin ra la tangin ka thlir ta tok tlok maya ka tlan bodon le kanu kalainat box sinen din mun sep takara chuan rip chunga omang mai chuan katom taran mai a soizonga ami tuitla chu a ruseng me lo chu ni e chuta soizom le in kanu chuan min thi sentange nge a moi hoya kanu ruang kil chumin phalsak ve ta trok mai karil run nal to ka wang chuan in leng om lai le ka chhuwa theilai chu in sialwong kholam pan hian ka chuak rota a min zong na sa ti chu ka reng mai chu wang chuan ka ming ka thak ta than pari ti in ka minga minglem voin he khwa hian ka khosa ve ta ni he khwa hian tuna yomna no pa te kha kaluna ma saber te ania anni chuan fanu ang mai min ena ma se ke ma zok ka in thlathun em awangin ka indang lui ve ta tho ma ero chu voin ni thleng hian kan la in trom ta reng ani kar ni lai mai liam ta atang khan khuang si lal mitir
keima min zong tura athil te chuan cafe ho chu min mu fu ta hlau maya chuta tang chuan min bo boi ta reng mai kalet tu tak lo wang chuan ka fanu lak chua tumin an ve reng boka nizan khan ka pasal hlue thiam pa a opo ka ria than ta khan ka fanu chu po chua tumin aron lu thut maya chan tuma ka wa pan chu a chempui khan min lo vai thut maya ka rak ta chiam mai ni han ti chuan tlang khuma chuan chong si kho chu khoilama nge om han ti chuan rang zo kho tang khan zan som lai thang angai hianang chu han ti chuan ram le tlang khuma chu an lo tho hoi maya ram le chuan I Phuba chu lak lovin a om hak lovang kapi ani le silvong kho boina nan hian thungmun an ni thei ni hria em a han ti lia chalnu ni chuan thungmun love thisen chua zong chuan an chengai mi lawa ma se kan in ngurna sa hle thungani kan nu fa ngor ngori min tumber ani a midang ti boy chu an ngam hak lovang chong si kholal so lal doi zep tak mai ani a leido ni chu angam lo to pangle a han ti ta ka chuan lom thu the soin an chua san ta ngala chutia an nu fa chan chin le a lo thon thin ziate tran pui tu tur tu ma a bel ngam lo thu te a han soi chua ta ka chuan ama po chu aveng de hoi hian a in shrenge nge a aram lina mele chung an khwal wal te mel chu a han mit thla kwal vel thina tu ma chu mi doi zep tak pamin a hretalova kharol thar lian le in thazo zet kha angai na in tu ina nge a thlen veang ti chu angai tu ro ro tamai aram lian le tlang khuma chuak ta chuan an mitin ro moi le thang pu chu an han chong ro dewa an mu mai lo wang chuan bol pu in tola tlangwal ho ding ne la chuan an thian te pani an mu le mu lo chu an han zot ta chu tlangwal te chuan an mu thu le nu chuya thui fak lo an chua tur thu an han shilta an ril ruwa ommek ti ngei tha an hria tun mek thok tura an thian ten chua ta ka chuan an thodeu ta hoi mai renga an thlen in ve ve lam chu an pan ta ngala tlang ko man a thlen in azuk thlen chuan a fapa no pangte chau chu alo oma chu no pangte chuan a u anu chuan bal ka zuk chau lok nge kare lawang I u chuan adu hunna cholo bar mai ro se tia alo ti ta siam siama tlang khoma chuan taite kabula hian lo thute ti in no pang chu han huya no pangte po chuan nel tak hian tlang khoma chu alo pan ve thoi boka abula thut fel nu chuan voin hian khoya ma chuak lo la sawa po ve lo tur o in ko hi aral mong lo na sa hle maya boro ki veng phot sila ti chuan I du tokin sawa chu ila ve donia han ti ta kha chuan no pangte po chu alo bu ve ta ngat ngata tlang khoman bol po in lam apan le nu chuan aram de ra po chu alo in pele at to mai thang pui te liam do na lam mar lam hoin an ni pani chu an tek chuak ve ta ngala ole kha zong kha tun tumata na Unau Phuba Lakna then ni na bung som le pangana kanon da thu anile ta mino thut sak tu zong song te in chunga lom thu kan soi tak mek me vani ti kha min lo hriat sak le ula ti chuan he channel min la subscribe lo te khan min lo subscribe bet turin ka han ngen lom lom cheu ni e